office lian le zau taka chuan mipa le hmeichhe pakhat hian nuam tawl dunin an hlim hle a mipa zawk chu tu dang ni loin chu company enkol tu pa yon mo ni in nupui nei lai ani ti renga in sha to lo a hun man pui mek po chu a secretary chelo em lin ni yi ani boka an hlim dunin midang reng an ngai lo chuti lai chuan Mr. Yi nupui Mrs. Yi ni ta Shenjiani chuan a pasal du tak chu lunch peturin company ya aron pen lut ve meka elevator chu mangin a pasal office lama chuan akal chho ngal receptionist lama ding nula ho chuan rang takin inchung lam sha tir turin an phone an la thwai boka Mrs. Yi chuan a pasal office kongka chu hong ropin a chhunga chuan makti mel takin alo mel ve ngala alo tompui mek a bial nu nen chuan an lawin siam thaman vek chu ni in secretary liu po dokan hnuaiah chuan a biru ran mai Mr. Yi yon mo chuan anupui chu duat takalo chhon ngalin a lunch petura a local te chu ngai tu om tak hian midang tir mai to turati in a ha a phal lo zia te alo shila khovela pasal chaber ang chuan lem chu changin dokan hnuai lama changa anula kopla yin chim om taka anupui hmu lo lama aron zu te chuan phuzokin rang takin ain siam rema secretary lin la chuan nuamalo ti phiana a chengei om ve khop mai yan mo po chuan rang takin anupui chu kalbauti rangai ti sha in atan thil surprise tur anei thu shilin restaurant lar tak pakhata chuan tlailam hun man pui turin a soma Jani chuan engthil nge ti in zot ma se surprise ani miawa wangin a soilang du bik lawa Jani po chuan a chwa san ve ta mai bok anupui chuak fel chia tia chuan a secretary churon chuak zuin a thutna chuan anam thu noka thlemna te nom taka chuan tlulutin an bo rak hi padang le to hle Mrs. Yi a ho to emo anti chu kongkabula chuan ril runa le thin rim in humru ngotin alauding khur renga a pasal a mangai em le ama po mangai em tu niya angain chutia te nom taka a phasan tamai chu om ngai na po a sheme ulawa engtik lain nge alaka a mangai na te kha an bo zo tak ti zo tin a thin lung na zia chu engchong ma hian a soifia thei hau lawange kin swang chu phone na bezuin atna an som na chu thachan ve nuwa a tho tur thu a shela a visa vel engkim lo boy pui turin a shil tabok zanna hunan man turatan chuan a pasalin alo ba sailok ang che in thomna dora chuan kormoi le man to tak alo ba saya a pheikhok ringot po chu suma chantir chuan mitam tak thakhat lo ain ale tam takin amana to zok a thom no hak tir tu te chuan fakhle ma se jani hlimna erawh chung sum le pai le ro puina te chuan alei thei hau si lawa pon lama halpua halmoi tak takaron chwa phei chuan dora thok te chuan chung halpua te chu Mr. Yi yan Mrs. Yi tan kumtin apian chama pianga a hal sak chin thu so yin Mr. Yi chu pasal chataka ngain an fakhle a chu mai ni lo anupui tan chuan akal hial pe phal tu lo ni bok nen an fakhle chung te erawh jani tan chuan natna thlen tu mai an ni to a pasal le a meinu parking lot a hunan mangdun a mu masak ber te ngai to kirin a thinlung chu a room wongwonga a mitui po adang thei me ulawa a pasalin na sataka yan mo a hote a soi sak tir lai te ngai to le tin Mr. Zhao chung kwa nen ani nei na tur aron ti boy wanga ni a thisen chwa khop hialin soi sama se yan mo chu adin na nga ya nge ta ka dingin jiani a mangai thu ala soi ve fana mi house tak an ni to a engwang kherin nge Mr. Zhao chu nei anga yang tia zot let ve hialin jani chuan chap zoi so yin apa le anau te chu yan mo soi sa to lo tur chuan alo ngen ve lom boka yan mo chuan jani mangai lo tur ra an tia ni chuan an tha phot angai tur thu hial chak chuakin Mr. Shen po chuan ti ngai na asha to bik lawe thin rim taka tlo thu in an kal san tangota rang taka jani chuan run boy som ngalin theile theilo chuan yan mo chuan in nei puya alo som ve boka
jiani erawh atan chu tiang khopa akal chu chap zoi zoia a thu lo shilin nupui atana a somna pawh chu a hnar thei ta bik lawa chung hun te ngai to kirin jiani mitui chu alwang nya nya ya engti ka changin nge ala ka changa a hmangai na te kha an bo zo tak ti chu zot nun le in chu tiang ani tak si ya chuan chung ni som panga lo la om tur chung ngei chuan Mr. Yi yan mo ne na chang chuan a du thu lo sam ve zawng chu lak bo saka tum khop mai e chutia mitui tla a adin reng lai chuan mipa pakhat hian romol ron pe in a cha chan chu shelo ma se engkim a that le vek tur thu chu a ron soya jani po chuan lom thu lo shelin a inthiar fi hlim ve ta ngal romol ron pe tu chu tlangwal mel thatak ni in lu cheng jaw lu group nei tu pa alo ni reng boka anaw te phone na bengalin jiani din mun chu engtyang tak nge ani ti chui chang turin a shil ta ngal boka jiani chu avoi khat mu na ni in a lang lawa jiani chu a pian chaman lom na tur mun a thlen chuan an lo chei moi hle a cake po yan mo chuan ro pui taka lo order sakin violet po thiam tak mai a lo roi thlapa ma se eng anga ro pui po ni se a hlimna an thlen zo chuang si lawa chuta yan mo a pasal ngei mai chu pangpar moi tak keng ron lutin pian cham chi bai ron buk pa in a muya a ron fo sak zawa anu pui birthday gift atan chuan tera moi tak ron ken sakin a hlu zong po million somni lai ani jani mela erawh hlimna hmu tura om lawa a pasal chuan a hmangai zia tong kam thlum tin rengin lan tir ma se mi do he takani ti a shat bel pha zok sau mai si chuta a pasal mai chana ngei chuan a phasa nem ti chu a zo ta mi a yan mo chu rang taka a hma a chuan ching chi in atan chuan ani chu lelnu angmai ani thu le ani chu sipai ama veng hima dam chunga hmangai tu turin om takani thu ti tak zeta shilin jani mi tui chu alwang zoi zoya a pasal chuan a hmangai em wange mo ti in duat taka kwa ngalin hun hlim om le chin chha tlak tak man tuma anin bo sai mek lai chuan a phone churon ri in jani shat lo deuh chuan a be ngala phone da nu chuan company lama boina a om thu soin rang taka akala ngai thu a shil ta ngala ama a hlim taka hun lo mang mai tura shilin a kalsan ta ngal jani chuan en zui wangin a zui ve ta ngala company lam ani chu a ring hauh lawe rin angein a pasal a zui thlen na chu a mei no che na ina nge yani a duat taka in chunga anin pomlut lai chu mu in lu ve mai tu ma se a ten ema wangle a ril ron at ema wang chuan alwak pha ta hial zoka tukver parda phena changa an hlim thla chevel te chu chiang taka mu in nat da bak don le renga nei si lawa motora ain khal holai te chuan akala pek don lai ya jiani ne na sa taka adu lo thu a shil lai te kha a she chhuaka damdo in pakhata ni in jiani chuan akal chu apom sak thei lawa engtin nge aru le sen te lu lang ti in a chap zoi zoya yan mo erawh nget taka kwa betin atel lo chuan anun thei lo thu a lo shil thunga chung a thil sha chhuat te chuan torna ba khlen sak reng an nei to si lawa atuka chuan mithiang hlimber om angzia zanga ron ho in jani ei tur lo ei mek chu a thil ron hon sakte chu a pe zuya a chau dewa wanga office a arya mai thu te shelin a inthiam lo thu te aron soi khuma dot vekani ti anu puin a sha ti a sheder si lawo hun nuam tak chu mini ya mangdun tura intiam na siam le in jiani erawh in a chawarin thu soin chol hadam zok turin alo shil ve thunga yan mo akal yam cha tia chuan jani chuan a ei turon hon zawng chu bolhlo bo ma a pai ngal vek bok hun olan nei chuan yan mo wan angai nat em rising nei na hmuna chuan kalin chulai lo om ve an ma ni ngai sang tu te chuan anin hmangai thu mu chu an soi reng china yan mo chu pasal chabera nga yin tu po mai chuan an fak vel vek ani ber in chung lama an lu no chuan raising car pakhat ron thleng vele in nal lutuk tak mai hian secretary lini ye ngei mai chu aron chhuak ve ta zan na chulai hmuna lo om ve te chuan tunge ti in a chhiat lo em awang chuan mit zawng chu a chunga a fu vek ti lo thei lo ani
Jiani le yan mo te omna atak chuan vakal le ta ngalin an lo muthut chu lo meng phok ve hle in secretary lin po chuan tipal thil thuwa in tong fu ang mai chuan soin an kyanga chuan chhut mun chu arem ve ta ngala yan mo chuan lung oilo mel takalo melin a phone a phor chuak zuya jiani nen anom la ya an ma aron in lan lo tur khan a shil lo kanilom ni ti chu thonin secretary linero in nga tan ma alo ti lawa athla te chu sexy takala in yan mo chu athon vela yan mo chuan jiani chu ngai sak mel tak hian tui in tur alak sak tur tho shilin akal san le ta ngala yan mo kal son no chuan jiani sok chuan be masa in racing te alo ngai na ve reng ani mo ti in a zota ani chuan ama a angai nat lo thu le a pasal wang chawa angai nat ve thu chu alo shile ye ero in zam lo tak hian abial pa in angai na thu le chu rising chak po chu apek thu a shil tamaya jani chu ameng ko ka rising chak pe ti a shat na chuan na satakin atin na zwal bok yan mo po lo thlengin janin zo na lo zo ngal mai chu atum yi chuan lo biak khalin alo ti top deuh maka jani chu angai ne bru ve hle a yan mo nin anin kar a nge wa theinan da bau thwai thwa du ani jani chuan thok la hokin yan mo ne na chuan yi bial pa chu a sheve emti azota yan mo chuan a shat lo thu lo shil ngal chuta yi chuan mi mu lo lama ake chuan yan mo chu an lem kwa le vela a phone text zuin pangchang tak hian ni zana a hun man pui wanga a chau thu le engma po ala e lo thu shilin atlang nel hle chumi nu rei vak lawa chuan chulai muna na thok te chuan ei tur tui mel tak tak thahnem tak ron chopin secretary lin chu abia pa ron ti sakani thu shilin yi chu a hlim em a jani la in until ti dan vel chu alo hai der si lawa chutia an chut hau lai reng te chuan phone mang chuan te nom tak taka in texin zanlam hun an man dan tur te an soi dun vela jani point an om dan chu alo hai lo na sa a hwa dun zia chu na sa takani jani chu yi chuan racing a chuan a chau tamaya rang takin yan mo chuan lo soi fi hlim tum ma se jani po chuan lo chau let ve tlat tlom mai chu atum bik lawa secretary lin la chuan yan mo laka chuan tu zok chuan nge ama phu zok mu tir ve nge chu alo tum boka an tum ru dun hle chuta motor te boy pui felin in tlan sak tur chuan anin peita fleck an vai thak rol chuan an phit chuak dun ngal zoka jani chuan ma shwai ngalin le pel tum takin yi chuan ama nai taka aron ve boka yan mo la in line point na changin thin phudup dupin alo thlir dun ve bok koi engi musa an tan nu po chuan yi chuan a le pel thei re lawa finish line an thlen don taka chuan te nom taka a motor chu sut sak dotin ama chu a thleng masata zoka motor din dun ral chuan rang taka yan mo churon tlan lut ngalin jani chu a boy pui ngal wata jani chuan a tha thu soin motor chu aron chwa san ve mek bok chuti lai chuan nui sa nga an mani lamron pan tu len ne ye lam chu yan mo chuan hoin in ring lok na om hau lo chuan a maya a beng ta chwaya lini ye takpo chu a shil hai me hle jani ero chuan limchan bok an chhun zom le don ti sha in ngai tak hian alo nui thunga chuta an pahni pan hnai shet hian limchan angai to lo thu le engkim a shat vek to thu a soi tamaya yan mo chuan lo mel vatin zam lutuk dang ok lek hian engthil nge a sha ti chu alo zot ve ngal thwaya a melan dan chu a khongai thlak om lek hiale jani chuan a kutaron von sakin a hmangai ber chu ama ani thu a sha thu alo shil ve ta hlau thunga yan mo po a tho hwai mai anu pui kut van wang pa in a maya chuan a khoi saka a hmangai ber ani thu chu a shil non le ngat bok jani ero in a pasal lem chang thiam lu tuk chu alo ten hle a tu ma in a uire angti an ring hau lawang ti ngai to in hmangai tak angin mi in an ngai vek po chu adem shan lawa chutarun uak thutin rang takin restroom lam chu apan ngala yan mo chuan zui ve ngal thwai tum ma se yi chuan lo dang vatin atan anom lawang ti in ama zokin a boy pui tur thu a shila a zui ngal bok
Gianni chu wak deuh that thatin restroom ah chuan yan mo le yi te mi hmai za hauh lawa anin thlem vel chu ngai to in aten zia chu soi ngai na po a shelaw chuta yi ngai mai chu ron lutin Mr. Yi chu a enkol tha in a insha empty in a ron zot vela ani ang upato le ti salam thila takpo engma phurna nei to lo chu mi patan chuan engma ani to lo thu shilin Mr. Yi tan chuan a hlutna atlem to zia a ron shil ngam vela Gianni chuan ani chuan tunge atana tlingtok ati chu ti in ama mo ti in lo zot let ve nga la yi chunui sakin a reng lo tura shilin Mr. Yi ang ten an kal san hun anga kani chuan amwal phawin na takin om tur thu te shilin a chwa sana Gianni chu a thin rim hle nangin mei che swal tak hanti tur ani bok lo nen alung oilo na lan chwa tir dan tur po chu a sha thiam thlot lo ani ber chuta a pasal chu phone bia in a omanom lo thu le a ho masak thu shilin ama chuan a ho tamaka yi po in Mr. Yi chu lo thlem ve tumin engma ti anei lo thu le engtin nge ani angin Mrs. Yi te ati boy ngamang ti in alo kwa ve tlata yan mo chuan a shoka chuan re sak nokin thu oi taka a omani chuan engkim adu apyang pek tur thu a shirani lom ni ti in chumi nilawa a huang alo dai na salzia chu a shila a thin rim hle bok yi erawh engma ti anei lo thu le fel taka om thu in lo la tang ve fan thunga a re na a thla nu chuan a tak samoi na mang boka yan mo chu thlem zui le in uire pa po in alo nar zo le tabik lawa Gianni po in lama a ho nu chuan atle reuh yan mo ni na changa adon zawng2 chu khomin a zungbun thleng chuan anin hmangai na midang laka a hlan ta ka wangin kol renga tum to bik lawa jewelry dor lian tak pakhata chuan tiral tumin akal ta ngal chu dor a thok ma a chuan a thil ken te chu ada thlanga la chu pa thil ziak mek ron hoi chhuakin Gianni a hmu chuan a meng phok ngal hle Gianni po chu alo phu ve zoka mahse ain siam rem levat inga tan ma ngai lo angin a om ve tlat Mr. Luap mita erawh zo na tam taka in lar zut zuta Gianni erawh in shal adu thu soin Mr. Lu po in engma soi boy lawin cheka chuan hming sainin poisa chu a peta nga la Gianni chuan a hlu zawng po ala chhut si lo ti ve bok mahse Mr. Lu erawh in chhut kher ngain a shelaw amamu ang tok chu pe ka huam vek mai si Gianni kal nu chuan nula pakhat chu abula ron phein a pasalina uire san thu a ron shila Mr. Lu po chuan ril ro shi om hmel takin Gianni kal liam na lam chu a thlir zui vong vonga